1965 a in lo zawh bawnga lo i zawh vel te kha a ngaihthlak thei ngem? Aw, ngaihthlak thei ang chu. Aw. Remchang mai lo mi. Aw, aw le. Kan ngaithla dawn thin ila, kan sawi miah miah mai dawn nge niang, engtin nge niang? Aw, e sawi miah miah mai rawh. Umm. A ni aw. Aw, aw le. 1975 kum khan lo zau ang reng fu mai kan nei ve ṭin thum buhpui ṭin thum kan tu a. Aw. Buh chei erawh chu tam vak kan tuah lo phur li phur nga vel kan neih kan thar a. Chumi kum chuanin Ka thiante Lalsavunga te, Lalduha te, Chhawnkima, Chhandama, Rotea te ho hianin a kumin chu hlauhmai nei tha viau mai a, buangin lo zo ta che mawle an ti a. Chu chuan August thla a tawp dawn tep tawh a. A a tha khawp tak ang a bawng a lo zawh chu hei kumin bak chu lo hi hetiang a zau hi ka nei kan nei thei tawh lo in ka ring a tih la sa ang a eng eng ngaihtuah teh ang u ka bawng chu ka lei anga zu te kan bilh anga. Sorkar khat vel inruahmanna an siam ila kan ti a. Aw. Chu chu kan inruahman ta chawlhni in kan rawt a thawh tanin zu kan sa tan ta kha biat bel Khat hi kein ka sa a, a kg tak kha chu ka hre chiang chiah lo a tawhin a, kha briat bel kan ti mai a, chutiang a bilh theih tawk chu ka sa a, ka thiante hian kg 10 tawk e hian kg 10 a bilh bawk a chhandam a, hianin tlem a kg Nga kg ruk vel a bilh bawk a. Chu chu chawlhkar khat hnu chuan a thlum tawh ang, a hun i tuk tawh ngu kan tia, a hun kan tuk ta September thla tir te a nia chu chuan Thaw tan ni ah zo ila kan ti a, chu chu tawlhni in kan thlawr ta zu kha kan kan inah kan thlawr a ti khan a fir tui pawlh miah loh kha litre 20 kan la a. Chu chu lo zawh nia ke nah thawh tan a ken ta tang khang kan tia. Aw. Ha kha kan zu thlawr zo zawh hma chuanin bawng chu kan han dil a, Tichuan chhingi te bawng pa a nia. A lian vak lo a chal tawh fe a, Pu Zatawna phei chu hi chu a lo si chau deuh leh nghal a, kawlh deuh reuh a. Sangkhat leh zang hnihin an phal a, khang lai kha chuan pawisa kha la hlu hle reuh a, sangkhat zawk a sawmngau a 85 kum vel te kha chuan. Chu chu kan han ruahman ta tuk zingah chuanin talh kan tum ta an kawt lai khan an thlung a, an kawt laia vuak hlum khan phal si lo a, kai thla rawh u khutah in kawt laiah in vuak hlum dawn nia an ti a, an vuak hlum. Mai ta si lo, a kawr lai atang chuanin kan han kai thla chu chhuk zawng a ni sia, kan chelh hneh lo a tlan ta. Daiah tlan a ka nau Ramdela hi, Ramdel ka silai kha engla a va kap hlum mai rawh ka ti a, daiah tlan chu an va ve a, an rawn um let leh inah An kawl laiah chuan an rawn tlan haw leh a, an neitute kawl laiah bawk khan chu pawisa kha kan pe a, tikha chuan ka bawng a ni tawh a, chhandam hruipui khan an chek hlum rawh ka ti a. An chek ta luhka atang khan a tlu ta tih khanin kan tarh ta chu nia. Ka thian te kan nei ka nei tam ve ang reng a, ka pun khawm a lo zawh ni bawng a lo zo tur chu Pu Kawpala kan store keeper te a Midang thian tha te pawh rang tawn a te, Saithuam a te hu tu tu te emaw khan kan sawm khawm a ti khanin an lo thawk tha duh viau mai a. Ka pa leh ka nu hi rawn kal ve ula, bawngin lo ka zo dawn sia, artui lai kan keng bawk anga in ei atan Ka tia, ka pa khan sawi thang pawngin lo ka zo dawn i tia law a tia. Nia, hei kan tuma lo hre ka lo kan lo chu mi va hmuhpui ve ula tha ang ka tia. Bawng a lo zo pawh la hre ngai lo a, a remchang leh kan lo kal ve dawn nia tia. Chei kham chuan an lo kal ve tak tak ta ka nu leh ka pa te chu. Khanin hlo thlawh tur kha kan nei tam vak lo a, zim te ka zuh a, thlam kan zu kha kan la in nasa khang lai chuan thlam vel kha a fai thei ang berin mau bul Te pawh kha ka rawt fai vek a, fai deuhin ka lo siam a, kan rui dawn tih kha chiang sa reng sia. Nuam ang reng khawp mai kan zuk hreh ta chu tikhan tawi te darkar chanve vel kan han hlo va kan zo ta mai sia. Kan thlamah chuan kan han chawl a. Zu chu an thli ta a, no uaime no hianin an sem a, no khatin thawk khat zel tur an ti mai a. Hmasa berah Kopala kan store keeper an han pe a, an thawk khat chu Tlaitlan thlang lampang an eu thla ringawt mai a tikhan rui nghal mai se e special tui pawlh biah lo kha ni bawk se mit nam an a bawk se ni sa bawk si tikhan kan hi in ta kan rui hlawm khawp mai a chaw te chu kan han ei kan ei hlei thei vak lo an rui hlawm kan thianpa Thandama hi A kal thei ta reng reng lo mai a, mu hmak ta mai sia. Tinge kan ti ang tia Purang tawna te Saithuama te ho thenkhat engemaw zat Sangkunga kan VCP te ho te khan hawnga an lo haw hmasa ula keini chu hnungah Chhandama hi kan rawn thawm dan kan rawn ngaihtuah kan tia. An ni haw sai thuam a te zurui haw khanin kalkawng a mi be bete zam khan lo pawt thla nasa khawp mai zurui khan a zawng sawi sakna ang mai khan kan hming chhe ang reng khawp mai mahse kan rui tlang deuh a kan zurui ti ania le an haw lem hlei lo a ni deuh. Fiam chu thawh nan te min hman sak ta mai mai. Tikhanin chhandama chu kal thei si lo va, a thim tawh mai bawk si a. I pawh phawt mai ngun tia kan ka nau ram vela chuan an pawh hmasa ber a, thui pawh kal pui hman lo a tukhumah khan a seh tia he mi seh ching tlat a tha lo tawp mai Paw ve tawh ru a ti a. Ka palai an paw ve leh thui kal hma khan tukhum a seh leh zel a pawt tu piang mai kha tukhum an an tukhum a seh zel mai si a. Nakinah chuan Tawisaraia thlamah hian Bawra kawngkharah hian a lo zar hlauh mai a, tunhma Bawra lian chi a kha. Chu chuanin Mauah kan tlawn bet a, engemaw ti tin kan zawn ta, kalkawngah chuan in thlengin kan zawn ta, kan haw chu kan inah kan han innghat khawm a, an in leh kan tlaivar titih deuh a, tlaivar chiah lo deuh a ni, tlaivar zawng dar thum bawr velah kan ṭin a, nuam ang reng khawm a tikhanin Khami kum khan zu kan in nasa a, ka zu in nasat. Ka lo zawh atang khanin chawlhkar khat chhung kha chu harh si hmik. Kan ni thian zahu khan kan nei lo reng reng a, lal duh a. Kan headmaster, middle sikul headmaster phei kha chu a haw duh lo vat. Chawlhkar khat chhung khat zu tlanin ka hnenah a awm a. Tikhan a nu phei chu thinrim lo kal a, lo haw rawh teh ngaw rawh, ka lo la haw rih lo vang a tia. A sawi thang a ni lo mai mai, lal duh hi nei lo lo mai rawh tikhan fapa a te kan nuih dar dar thin a. Tikhanin kan hmang ta kan rui zu kha kan ngah si a, kan rui deuh reng mai bawk a, chawlhkar khat chhung kha chu harhfim kha kan nei vak lo a. Nia, kawng leh lamah chuan thian ho a lo zawh te hi kawng leh lamah chuan a hun lai ah chuan tlem in han bawk rawh deuh mai la mahse thil hian hun lai zel hi a nei a kawng leh lamah chuan tiang a han tih ho dial dial nge mi pawi va sawi em em lo chuan kawng leh lamah chuan a lo nuam ve em a maw thil te hi. Chung lai chuan khang lal biak thuam a lal chhungkua khang vel hla te kha kan play a tape Record ah hian kan hlimpui em em mai thin a tikhan khan hun a lo kal a Christmas a lo hnai ta min hnawt chhuak ta mai kohhran khan Chhandama nen Thawmkim nen kan pathum chuan. Ka lo pawt chat lawk ang che ngati nge an hnawh chhuah chhan chu tah chuan. Chu zu te kan in Ngun lutuk vang leh zu thin te nena zu kan in thin leh rual kan ngah deuh a, kan kawi khawm tam ang reng se kha ah khan Kohhran khan hrethiam lovin min hnawt chhuak ta Kohhran tangin. Mahse kan nupui fanau te chu kan hnawt chhuak chuang lo a. Christmas khan kan hman ven phal ta lo a, chhungkhat pa thiau kha kan nia kei leh Chhandama leh Thawnkima an pathum khan kan hman ve reh an phal loh chuan hmang hran lai mai lo mask te chu an tia Zu kha kan bilh ve leh ta, tam thei ang ber zu kan bilh a, mask chhung zawng in tur khanin khanin mask hi lo thleng dawn ta a, keini kan zu a thlum tawh bawk si a tikhanin mask thing phurh mi Khang lai hun kha chuan mask thing kan phurh te hian ih a mask dawn tep ah hian kan phur mai a, a tuk mask kha ni deuh mai tlangpui a khang hun lai kha chuan mask thing phurh ni khan Kan inah kan pathum chuan kan inhmu khawm a, engtin nge niang tia ka zu bil pakhat kg hnih bel la ka bil kha ka hnan en a lo thlum ropui tawh si a, a bak kg nga kg ruk vel ka bil pawh kha chutiang chian a thlum em em bawk a. Anin a hei hi in phawt ang an tia kan ina kan pathum chuan a nuam ve ang reng khawp mai a sin phur ve lo chuanin tikhanin chaw ke a ka ti mai a ka thianpa Thawnkima chuan ar thaw rawh A ti a, chunglai chuan ar te kha kan la ngah bawk a, sawmsarih bawr vel kan nei a ar hi. Ar pa ngawt pawh kha panga paruk vel ka nei a, ar patuai pakhat hi thawh la zu nen hmeng a ti a, kan rui nam deuh hlek tawh a. Kan kan man thei awm si lo tinge aniang kan chhuah vek si a ka ti tawk e chuanin ah ka thei a lo man dan te chu kan len kha i nei ni lo mi tia nei e len thar ka nei a a lungvuah zawh chiah ania ka ti a kha khan kan khuang a Chhandam an chawn theng a buh hum na chuan kan man mai ang a ti. E tha mai tak a la awm ka ti. An han thei a, an lo kal ta kan ar te chu rawn chuk lui lui a, chung lai chuan vawk pui hi pathum kan vulh tel bawk a, vawk pui no nei thei. Kan vawk pui lian ber kha A lo kal ve nih kha mawle. Kan ar kan ar chaw ei chuan khuat chaw ke chuan in vawk pui a khuh tir ta. Hawk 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 a tia. An tal a leng ti thler zo vek ar pat pakhat chuan thut bet hman a. An ei ta ti khan an siam ta. Zarah te chuan kan hlim khawp mai a, a tukah khan kohhran khan in thlang ruai an tia keini engtin nge niang tia a ar i lei ang u ar pakhat an tia thiante khan ar kan lei a kan inah kan hmang ve ta tikhanin Lalbiak Thuama la ka Ka lei dam chhung mi her vel zelah hian tih hla te kha kan play a, an lam kan pathum khan kan lam thak thak reng mai, nuam ang reng khawp mai a. Tlangval ho an lo kal a, an in ve chak si zu kha kan ngah ropui si a. Kan thianpa Tawke ah khan Ka pu kei a tui a ni, i dawt ngam leh thlawt rawh, i in ngam leh in rawh, hnawh chhuah ve in ngam loh chuan in in ngam in in tur en lo a tia, hnawh chhuah kha chu ngam em hlawm si lo a, a thenkhat chuan kir leh a, ar sang lian erawh hi chu a harh a harh hrim hrim a, duh leh min hnawh chhuak ve lo lo rawh se, hei chu in dawn a tia min inpui ve ta. Tikhanin kan hmang dual ve ang reng khawp a, tape record hi kan chai tir a, kan lam ve reng mai bawk a tikhan. A tukah zan kan tlai var a, tukah chuanin ruai chhe hun kha lo ni ta. Ruai engtin nge kan ti ang ih sa kan ti tel ve dawn em kan ka ti a chhandama khan kohhran sawn vawk kha an ti zo seng dawn lo an hralh thin dawn an ti a i va ho ve ngam em a ti a e ngam e ka va ho ange ka ti a kg hnih Ka va lei ve a, chu chu chaw ke a inah chuan kan insawn phei ta chumi ni chuan kan pathum khanin kan hlim ve khawp mai a, kan chhungte chu kohhran lamah tikhan an zaikhawm daih a. Keini kan pathumin tikhan March chu kan hmang ve chu ni mai a, nuam kan ti ve khawp mai a, tel khawp nen kan lam ve tlat tlat reng mai a, nuam ang reng khawp mai a. E tlangval i pa dawn tih kha hriat reng mai chu rawh. Tikhanin vawksa chu ka va la ta kg hnih chu. Kan ei turin kan siam ve ta. A ei hun dawn khanin ko chhandama kan thianpa pakhat hianin Ngawite u Kohhran upa pakhat tal chu tawngtai atan i sawm tel ngaw chei dawn tawngtai ya a tha anga tia e tha tak ang i sawm ang u hmiang te kan han kal a kan han sawi a ka patea i kohhran secretary a nia ka patea chuan e keimah ka rawn hmang ang e ka lo kal ang a tia. Lo kal a rawn hmang a tawngtaina te chu ei ve rawh kan te ei kha chu ei ve duh ta em lo a ruai vantlang ruaiah khan a kal ta tikhanin kan tlai var a thak a kan pathum khan chu mizan pawh chuan nuam ve ang reng khawp mai a hla Eng eng hla emaw Lalbiakchhuama te bakah hianin hla hi kan nei tam a, hrim hrim in a hei cassette kha kan ngah a, hla tha tak tak kan sak tir a tih khanin nuam hi kan ti ve em em mai a, chu chu Chumi ni chu ka rawn hmang zo leh tukah chuanin Kohhran kha chuanin an hmang ta lo va, keini erawh chu chhan dam inah khan hman leh a ngai si a, chhan kan inthumah khan hmang ila kan tih kha a nia. Chhan dam inah khan kan insawn chho ta, ar pakhat kan lei a, kan chumi kan han hmang chu a nuam kan ti khawp mai a. An tlai var a ti tih deuh a, chhandama khan a nuam em mai lunglen thlak vawk ka thawng naktuk a, hmang leng u tia vawk kha thaw a, a tuk a chawke khan vawk i thawh dawn chuanin chhungkaw lengin kan ti tawh ang chu. Pu Suite chhungkua leh kan chhungkua leh nangni chhungkua lengin chung ho zawn chuan kan ei vek thei ang tia a tha lo ma tia than dama khan ti khan chu ka chuan vawk ka thawh leh ta ti khan kan hmang chhuak chho ta zel a nuam ve tuk mai mawle khang hun lai te kha tun lai hi ang lova kan nei te pawh kha ei ve se kan tih thenkhat te kha chuan mahse hnawhchhuah kan nih avang khan an ti ve vak ngam lo deuh a bawkin a. Tin, kan han hmang zo chhungkaw lenga kan han hmang zo chu kan tiak ta tikhanin kan inchhuak chho zel a zu kha kohhran khan min hnawt chhuak ta lo mawle. Pastor Biakzama hi buarpui awm lai a nia, tunah pawh la dam a, ani pawn lo ngaihsa ve sela a tha khawpin ka ring a, khang hun lai te kha a ngaihawm ve mai mai a. Tikhanin kan pathum khan keini kan intel ruh ve a, Pu Kapdaia hian Lalbiakchhuama chah lawh lawh ula, Lalchhungkua din mai ang u a ti a. Mahse ka duh chuang lo va, Lalbiakchhuama chah kha. Mahse angin hei eng lova te Lalzawna te pawl hianin Lehkhabu min rawn thawn a Shillong atangin Mizoram Exodus tih hi chu chu min rawn thawn chu kan han chhiar a, anni ho khanin Israel Mizo fate Israel kan nih dan an chhuina kha a lo nia Zoram Exodus kha. Israel kan ni i Manasseh thlah kan ni. Joseph-a fapa upa zawk Manasseh thlah kan ni tih zawng kha a nia. Lalzawna te Exodus bu an rawn min rawn thawn a chu. Mahse chuti teh chian chuan kha chi lampang kha chu ka tuipui lutuk lo va. A kohhranah khan eng mah kha ka tui lutuk lem lo va tikhanin kan awm ve satliah mai chu ni mai a zu kan in a tikhan. Mahse Baptist SA lian hi kan nia kan pawl insawn teh duai hi chu ka duh fan ta chuang lo va. Nghet takin tihian Baptist ah chuan ka awm tho va. A chang phei chuanin thiante hianin a ti mai ang, Lalbiakchhawma chah ila, Lalchhungkua din ang u an ti thin a, mahse a tha ber ka ti lo va. Tikhanin Kohhran min hnawhchhuah tak zel, min hnawhchhuah tak khami kal zelah khanin i vawi khat chu Pastor Puia Pu Biakzama leh Pu Dokhuma hi an lo kal a, Tipper, Pioneer Tipper accident ni tak a nia. Chu chuanin Buarpui tanga hmar lampang kawng kilometer khat Buarpui rawn thlen hma deuh khawn accident a an tia, ka kal ka zu kal ve teh ang ka tia kal turin ka insiam a, kan in ka tel tawh hnuin Pu Biakzama leh Pu Dokhuma chuan lo kal a, khawnge kal dawn a? An ti a. Khawiah kal dawn lo ve, Tipper accident na ah chuanin ka kal ve ang chu ka ti a, zu kal ve ka tum Tipper te pawh chu hnawh hmuh chu a ngai awm si a, ka kal ve ang chu ka ti ka ti a. Pu Biakzama Pastor Biakzama khan a kal lo mai teh kawm lawk chu kan duh a nia a ti a. In zah awm ang reng hle bawk si a. A tul viau em i ka ti a. Tul e. Inkhawm a chhang a ti a, chuti nia chu ka kal lo ngam mai lawm, kal ro kan in lamah i phei ang hmiang ka ti a, kan phei ta a, kan in lama kan phei chu kan han thu a thingpui te kan han in a, Pu Biakzama chuan a Pu Sawi hei Pathian ram rawng te pawh bual tlang leh tawh ila, Kohhranah te pawh hianin dilna te pawh rawn theh lut la, Pathian rawng i bawr ta leh tawng u, hetiang awm reng chu tha lo ve a, a ti a. Ka la ling ang reng khawp mai chung lai chuan ngaihdamna hi ka la nei vak lo a. Pu Bialzam, Duh a hnut chhuak thei, duh a la lut thei ni tih hi ka hre chiang teh che asin. Min hnawh chhuah dawng khanin, E, hei chuti khati chu nia in awm dan a dik lo ve. Chuti in awm a ni, in awm reng a nih chuanin Kohhran pawn inchungah a sawm te pawh lo veng a, a zil te pawh zil veng che u. Insim loh chuan te pawh Min ti lo va, ngawi rengin i duh hunah min hnawt chhuak a ni mai a. Chuvangin duh a hnawt chhuak he duh la lut thei ni tih hi ka chiang khawp mai. Dil chu ka tum reng reng lo ka lo ti a, ka la ling let lo reng reng khawp a. Dil ve phawt la a tha ang. A ngawi rawh u ka ti a tawpah chuan haw dawn chuan ka rawn dil buai lo ang eng pawh ni se keimah mimal mai chuan kan dil ka rawn dil a nih chuan kan pathumin kan rawn dil ang a mahse ka sawi ang deuh kha nia ngawi rengin min la min hnawtchhuak a min duh hunah chuan min la luh leh mai tura ka ngai a ni ka la ti deuh fan a kei pawh chuan tikhanin. Kohhran a a kar leh chawlhni zingah Pu Deng Buanga kan venga Kohhran upa tunah pawh la dam a hei ni hi lehkha te reuh te an rawn ken tir veu veu a lo kal a eng nge ni ka pu ka tia hei i lehkha chhiar rawh tia an chhiar a tukin zingah rawn inkhawm la biakinah Kohhranah lak luih i ni ang tih kha rawn keng vau vau a, Secretary lian chung nunga tih kha heti a nih chuan ka thiante pawh an tel ve ang chu maw ka tia, chei dawn tep a min rawn pen e, chei kham hnu chuan ka insiam inkhawm tur chuan Ka thianpa Chawke chu ka pan phei a, Chawke chuan ka hre ve reng reng lo, lo kan in khawm phawt mai rawh a ti a. Ka chho leh a chhandam ainah chhandam a kal zawt a, an in ka hre reng reng lo, engmah min rawn pe lo ti bawk si, keimah mai Ka mi lo la lut dawn a lo nia. Chhandama chuan rawh hei la hianin a fim chi kum khat ka la nei sipisial a nia tui pawlh hlek a ngai no khat hi in phawt rawh ti ngawrh a inkhawm turin a Khatiang han in leh teuh a ka ti a, tiraw tiraw inkhawm hui nan ti an in mai bawk a kei pawh chuan ti khan a huai tawh viau ang ka ti a, no khat chu in leh rawh te no khat chu kan in leh ka thaw sa vat vat mai a, inkhawm tan min la lut ta a, a nuam ang reng. Viau a kan i khawvel hman ve dan kha i thian ta ho vat kan nia mahni mai kan ni bik lo a chaw chaw kha ti khan a chuvangin a tunlai kan boruak te ngaihtuah hian khang hun lai te kha chu kohhran te pawh hi a lo la hria tha em ve aw a i hnawhchhuah te la awm te kha tun hnu Ka ngaihtuah hianin Kohhranah hianin ngel nghet tak tak leh ngel nghet tak tak lo chu hriat tawh si lo a hei. Tunlaiah chuanin tumah kan inhnawt chhuak ngam tawh si lo kha tih ka ti thin a. Chutiang te chu kan dinhmun a ni ve a. A nih chu. Chu chu Kohhranah ka thiante chu ka hmuh fe a, chhandamna hi an la lut ve leh a. Chawke erawh chu la lut lovin Mizo Kohhranah te khan an lut zar zar a. Mahse Min thihsan tawh a, a chawke hian a thih dawn kha chuanin kan Baptist Kohhranah bawk hianin a inpe leh tho a. Chutiang chu kan dinhmun vel chu nia. A nuam ve ang reng khawp mai. Khawvel thil taka han thlir chuan khang hun lai thei kha A kan zu rui dan te pawh hi a thianghlim a tin kan zu in te thianghlim bawk a mahni siam Mizo buhfai leh mahni na duh ang taka thianghlim taka kan thlawr te kha lo nia maw? Aw ae. Tiang te kha a nia. Nia kawng leh lamah chuan thil hian a hun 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 lai hi nei ve a nangni pawh in hun lai tlem in in lo che pah ve deuh kha a ni mai a, a hun lai hi chuan a lo nuam ve bawk nen maw? A nih chuan kha mnf ah te khan sipai ah te khan i tang tih te kha kan lo hria a, khami chanchin te kha kan ngaithla leh dawn mi nia? Mnf a ka tan lai vel kha sangkha zakua sawm Ka tan tan tir tak hi chu sangkhat zakua 65 November a nia. Sangkhat zakua 66 March ni khat kha Lunglei kan kah tan ni tak a nia. Chung lai vel chu kan sawi dawn a nia. Nge teh reng mai aw le. A nuam ve ang reng a, amah chu chu khang hun lai khan mihring kan lo mawl khawp a, sangkhat zakua sawmruk paruk tih bawr vel te kha chu mawl tak kan la nia Mizo hi ram buai khan maw. Sangkhat zakua sawmruk paruk March ni khat ni kha lunglei kan bei tan ni tak a nia. A thim dawn tep tawh tiin police kan han e pitlang a mite kan han la phawt a police ho kha. A keini kha Setlangpui Battalion kan nia Muarpui mite helai helam pang ho kha chu maw? Aw kan piah Setlangpui Battalion te kan nia. Chuanin kan Major Vangngaia nia chumi ho chu kan nia. Chu lunglei kan han lak kan han tum March ni khat ni ah chuan Police kan han la phawt a ni. Kan han bei a, Police chu awlsam tein kan han la mai a. Silai, Police silai leh silai mu leh an an thuamhnaw kha kan la ta vek a. Keini mnf ho khan silai kha kan nei tlem maw? Kei phei chu Sarzian chauh ka nia silai kha ka chang lo nghe nghe a ni. Chu chu police kan han la kha Mark three ka chang ve ta. Kan chhuk thla ta tikhanin kan in kan chhuk thla chu Assam Rifle ah khan tun hma motor TMB kan tih mai thin kha nia kan tlan kan kalna kha. I hria anga tiraw TMB kha. Aw hre hre deuh rauh. I hre vak lo em? Aw hre vak lo chu tiangin maw? TMB kan ti mai a maw? Khan kan chhuk hla a. Sam Rifle gate kha an zuk thleng a motor khan kawng rawh an tia kan hotute khan gate duty kha gate duty khanin hawng mai lovin duty commander Thangkima nia Thangkima hnenah ka sawi phur lo chuan ka hawng mai thei lo a tia. Chu chu hrilh turin niang chu tlan phei kha an kap zui ta mai a, an kap thlu ta. Tikhanin silai an rik takah chuan anni Sambai fur ho kha stand thu an tia firing order lo chhuak nghal mai niang chu min rawn kap zui ta mai sia tikhan. Hei motor chung atang an tla thla phawk phawk mai tikhan an tla a. Mahni sahimna tur kan zawng ta ringawt mai tikhan kan inkap tan chu ni ta mai a ti. Kan inkap ta char char a, kan inkap zan khua zak a. Keini kan battalion ho kha hetah khumi Lunglei DC office lamah khuan kan tang a, tikhanin anni sipai ho kha bunker an lut vek a, sawtah kikawl lampang atang khan an rawn bei bawk a, tikhanin kan bei ta char char mai a, an inkap nasa ang reng khawp mai a tikhanin a tuk kan han nileng leh a. Ni hnih ni thum thum lo chat lo khanin an ni khan min rawn kap an ni chu silai mu ren hek lo keini te chu silai mu kan ngah tawk bawk si lo va ren awm ve khawp pa mahse kah ve reng lo thei bawk lo va bunker chhung atang khan min rawn kap a an in sawmi 20 motor te hian min rawn kap a mahse bunker chhung atanga min kah a nih vang khan a rawn tla hla thei vak lo a tuna town hall kawt bawr vel town hall awm sawlai bul vel kha rawn tlakna ber a nia tun tih kha chu lo au dur dur thin te khanin kap char char mai a chu chu lawm a silai ti kha tam emaw kan lo tia lo tam reng reng lo silai mu lah kha engmah tham kan lo nei lo mizo mnf ho khan Ninga nili ni kha chuan luhkhung tawh mai tur an ti a, mahse luhkhung em kha chuan a ni lo. Nila e ninga ni ah luhkhung tur nila ninga ni ni dar 12 hma an tlawm loh chuan Chempuia luhkhung tur tih order kha chhuak ta tawp mai ni. Anin kan inkap reng bawk a, remchanga an in a lang mihring lang kha chuan rawn kap deuh zel a tikhan kah fuh tak chuan nei chuang lem hle lo bikin a. Keini pawh bunker chhung a tawm tlat na na kha chu kah fuh ngaihna awm si lo va. Kan kah fuh hlei thei bawk lo tikhan dil ṭam leh tu halin kan ṭam ta ringawt mai a. A thlawhna te pawh khan a rawn pe alawm, tui te pawh a rawn pe a, mahse engin an la tak tak ngam bik chuang lo kan kap reng tho sia tikhan a khawi lam a khawi lam atangin emaw khan kah reng kha a ni bawk sia. Ninga dar 11 khanin kei chu silai mu hi panga chiah ka nei tawh a tam chau tawh te nia inpawm thil tur chhuah tur an tih vang khan ka kap ngam tawh lo hrim hrim a silai kha chu kei chuan khanin kan luh chhuah dawn chuan kha mi kha hman ve ngai dawn se tiin hisap neiin khanin kan a rawn tlan chhuak ta dar 11 ah khan pakhat hi flag var kengin a rawn tlan chhuak a kan hotu ten tuman silai hmeh puah tawh lo tur silai tih ri tawh lo reng reng tur an rawn ti a order a rawn chhuak a mahse minute ngai emaw lek ah khan a rawn an rawn kap zui leh ta mai sia Assam Rifle khan min rawn kap zui leh mai sia tikhan kan han kap leh char char hlawm a tikhan Dar 12 a ri khan rawn tlan chhuah pui leh flag var kha pakhatin chu chu an tlawm tak tak na hmun chauh kha a ni ta a ni. Tikhanin kan lut thla ta kan battalion ah khan a lut hmasa pawl tak ka nia keipawh. Quarter card tah hetah lenah eng mihring engzah nge kan kah hlum tih kha zawng pahin fang ta thuak thuak a tikhan kan insul nuk nuk a, kan kap hlum tam lo. Panga an thi a, chawin a kha mi khan. Ngawr aw chu chuan sipai an tam vak lo tihna mi ang game ah chuan. 30 bawr vel an awm. An tam lo. Sibudar Sibudar ho kha nia maw? Chu chu an tam lo hrim a, 30 bawr vel an ni. Kan man taka te kha chu 20 emaw chauh an ni tawh. An lo tlan chhuak then bawk a niang. Chu chu kan man ta, kan man ho kha motor in kan dah phei a. Sawtah Chanmari, Lunglei Chanmari college ah chuan kan dah phei ta. Tikhanin kan indah phei zo ti tih kha kei chu DC Pillai-a kha ka buaipui turin an rawn tia duty commander ah min dah a, Lunglawnah EE office ah dah chho turin min rawn tia, Lunglawnah chuan EE office ah chuan Pillai chu ka hruai chho ta tikhanin sipai Ka naute ho sawm vel ka hruai a, chu chuanin zan hnih ka han riak a EE office ah chuan. Chumi hnuah Sertlangpui Battalion ho kha lo chhuk thla rawh e, lo hetah Rahsiveng Primary Sikul lah inhmuhkhawm tur an tia. A zan a zan hnih tuk tlai dar thum velah motor in min rawn la a EE office a ka awm chu. Chu chu ka chhuk thla ve ta. Dahsiveng Primary Sikul ah chuan zan khat kan riak a tukah than thana kan luah chho ta. Thana chuan Duty commander in ka awm leh ta. Hetah bazar phei zawng zawng nen tikhan ka thiante hi Ramliana, Captain Ramliana, Sawmi Zohnuaia mi Pachhinga fapa hetilai inkahna thi ta mi huaisen Ramliana kha nia. Hei Thangzuala hau ruangah khuan Captain bawk a nia, chu chu ka thianpa bawk a nia. Chu chu ani pawh hi a thi tawh an ti tlatin ka hria Thangzuala hi. Tin, tuna veng hlun kan tih khang lai kha chuan bawng veng tih thin a nia. Chutah sawn thianpa pakhat ka nei bawk a, chu chu Dumka hi nia, Dumka tlangval sul deuh mai val an tia. Chu chu ni kha chu tlabungah, tlabung kahna khan a thi a. Ka thiante hi an thi nual tawh hlawm a. Ani chuan maw inka lai khan inzawt leh lawk ila kha kha eng nge hlauhna thinlung tih vel kha rilruah hian hei inkah tak lo chuan a awm tak tak lo te kha tih thin te kha ania kha kha eng nge inkah lai khan a hlauhawm viau em tih ang chi te kha ah a sawi theih a ngem. Aw e khang lai khan e hlauhna hi kan nei lo ram tan khan Kan nung tawp mai ni. Mizoram tan lu kan dah kham tawp mai a bawn kan sign a Bible behchhan hian maw kan ram leh kan hnam tan hianin bawn kan sign tawp a ni tikhanin tah chuan kan kal dawn kan inkah hma hemi a battalion a kan inform hnu khan kan inform khan han kir leh lawk ila tah chuanin Kan lo thi palh a nih pawn kan ro khawm chu tur te kha kan fa te emaw kan nupui te emaw kha dah an ngai ta maw? Ka tin khan kan in kan dah ta hlek a. Khanin a hlauhna em em pawh hi awm lo, kan chak em em ringawt mai a, a inkah kha nuam kan ti em em ringawt mai ni. Nia, kawng leh lamah chuan taksa chak lai, mahni pawh inrin tawk lai hun kha a ni dawn a maw? Kawng leh lamah A thi lo pawl han ka chuan kawng leh a naw a nuam riau dawn mai hian ka hria ti tawh mai ang. A nuam alawm lunglei kan han la te chu i a inti lal peih peih kha kan lal a ni mai a. A inti lal peih lo deuh kha chu lal lo a ni mai a. A inti lal apiang kha kan lal a ni mai a ti khan. A nuam ve ang reng khawp mai a. Amaherawh chu Mizo hi ka ti a tun hnuah pawh ngaihsamna deuh hi kan lo nei hi a nih hi mawle ka ti a khang lai khanin thil thui tak kan ngaihtuah vak lo. Kan ngaihsam riau. Mizo takin aw han tih te kha kan ngaihsam phah deuh riauin ka hria a thinin a. Chuvangin kan ngaihtuahna thui lutuk vak lo kan at deuh vang nge ni kan la changkan loh at deuh han ti ila kan la changkan loh deuh vang a ni ber a niang chu. Tunlai ang te chu ni se chuan khatiang khan awm ta ila khatiang em em kha chuanin Kan khawsa lo deuh vang. Changkanna in min la nang lo reng reng a, kha hmun lai khan. A Mizo leh Mizo pawh kha engemaw chenah khanin khaw khaw hla deuh te phei kha chu thlen pawh kha kan la inthleng tha duh lo ania maw mikhualna te pawh khan. Khatiang te khan kan changkang lo va. Khatiang hun lai kha chuan hei kan rilru ngaihtuahna te pawh a la chawk mawk ti tawh mai ang tun ang hun rilru kan ngaihtuahna kan neih ang chi tam tak kha kan la nei in la nei pha lo anga nangni pawn maw? Aw nei nang mawl mawl tak kan ni. Rilru ngaihtuahna thui tak kha a kal thei dawn lo hrim hrim a, a tiang aw tih kha chu tih hmiah kha a ni mai a maw? Ni e, tiang kha nia kan mawl tlat a, chuvangin rambuai te khan hei ka ti thin a, BA te lehkha thiam tak tak te pawh buarpuiah te pawh hian an awm nual a, sawrkar hnathawk te pawh kha. Mahse sipai chhawn ngam kha an tam lo em em mai ni. Tlatin a, mihring kan han mawl dan kha maw? Tawng thiam pawh khan tawng thiam a ni ti ngam ang lo tlat mai a. Chu chu ka tang rei vak lo va khimi lenah khan sipai nupui te An awm ve thluah mai si a, an khawngaihthlak tak tak a ni khang ho, an pasal te kan han man sak a, an pa te tikhan khawi lai rama maw kan han phur bo daih mai, phur bo daih mai motor a kan phur bo daih mai te kha chu an khawngaihthlak ve a nia, an mittui hi tla ve zawih Zeih mai a, hmeichhia te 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 khan tam ve a. Aw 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 e, a ni lutuk ang. Lengin kan ral te ber ang khan kan ngai tlat mai a tikhan an ni pawh khan min ngai tho a. A hrehawm ang reng khawp a no a i ngaihsamna han ti mai la, khatiang i mihring an nihna atanga hmangaihna nei lem lo ral anga zu ngaih ngawt kha chuanin ho ang reng deuh an la tal thei a. Mahse engin Pathian hianin thil hi lo rel fel ka ti khawp mai a, khati khan tha deuhin A duty commander a min han dah kan awm te kha a man hla hi ka ti khawp mai a, khang nu ho te hmeichhe ho te leh lena mi ho khanin ka pu ka pu hi min ti ve ti khan an chungah suahsual rawngbawl a har em em mai ni tlatin a chuvangin ka khawngaih ve em em thin a, hei nitin hianin an ration hi an rawn la ve thin a, chung an ration lakna te chu ka lo siam sak vek hi nia tikhanin ah chu. Pawisa pawh kha Treasury mi pawh kha kan la chhuak tam viauin ka hria. Lunglei Treasury ah khan maw? Aw. Thingrem thir thingrem hi nia a thingrem lian leh te a awm a, a te thingrem te ho kha pawisa eh note lian dahna a nia. Aw. A thingrem lian pui pui ho kha a nawi ho pawisa kha lai khan pawisa kha ah Note kha za note tih ang reng kha a ni deuh ber mai a. Cheng 20 note a awm a. Siki tuli te kha la tam em em a ni. Ang lai khan pawisa nawi lian cheng 50 a awm leh a. Cheng 500 hi chu awm pawh ka hrelo ka ti kha lai kha ni ka hmuh ah kha chuan. Umm e a la chhuak hman lo mai thei ni. Aw a awm tlat lo. Chuvang cheng za kha lian deuh ber a ni mai a. Tikhanin khang te kha an hotu ten an khawm ta tikhan khawi lai ram ramah nge an dah kalpui tak. Bangladesh eh kha pan turin an tlan ta hei. Sawtah Sikh ho lo chhuak kha an hriat kan hriat avangin kei chu ka ka haw hman a Sikh lo chhuah khan Buarpuiah ka haw hman a. Aaa rambuai kha hei kan chhawr khawp e hei i development ram min development phah nasa hei mihring kan lo changkang a UT atangin kan han tan a state ah hei ah Vuania te hei engkim mai hang lai te chuanin ah TV te pawh nei kha harsa a phone te pawh nei awm lo va maw hetiang kha nia hei ah computer te la awm hek lo. Tunah chuanin engkim mai a awm ta vek a, hei kan dam changkang tawh a, khang lai vel te kha a nuam viau a, hrehawm hle bawk a. Amaherawhchu khami sipaina Mizoram an rawn lak leh tawh hnu ramhnuai a kanna kan thiante an awm tak hnu kha a hrehawm ta em em leh zual a ni kha khan tuboh leh dolung inkarah kan awm a ni mai mipui kha chu tikhan a vai ho kan hlau bawk sia mnf kan hlau bawk sia kei chu ka in surrender a e para sio sap hnenah ka him ta phian a tikhanin mnf kan hlau bawk si Sipai kan hlau bawk si. Mnf lo kalin sipai an lo kal hlekin khawi lamah nge khawi lamah nge an tia. Chhim lama mnf an kal leh hmar lamah an kal tih ula, khawthlang lamah an kal leh khawchhak lamah an kal tih ro an tia. A opposite zel kha sawi a ngai a ti khan. Khatiang kha a nia mnf Hun lai leh sipai hun lai kha tin a hrehawm in kan chhuahsan a kan tlan chhia kan tia aaa tui awmna lamah kan tlan a lui dungah a rei tlan theih hek loh khua kan chuang chhuak leh chuti reng mai kha nia a hrehawm em em a a tunlai Burma ral tlan tih ang reng ho te chuan nuam mang e ka ti thin a. Khang hun lai te kha ngaihtuah chuan keini chu lui dungah tlawngah kan tlan a, tuma awm lohna rei a tlan theih bawk si lo, mihring an awm si loh kha chuan ei leh bar a inphurh sen theih bawk si lo chhungkua ve lem chu maw? Hahthlak em em mai a. A hrehawm in hei Buarpui khua phei chu kan van nei a, khaw hal loh huah te kan tang a, khua te kan khua te min hal sak lo a, kan zehawm khawp a leh nghalin a. Chung vel te chu an sawi vel te kha kan. Chak ve deuh mawle. E khai a lawm lutuk e. Hei zaina inkawmna hun tha tak min siam sa ka lawm lutuk aw. Aw le kei pawh kan lawm e.